Engzat nge an nih a upa lam? Kum 70. E, tar lam vang fa ni ve a ni maw? Ni e, inthlau lutuk. Ka inrualpui tur a Khawlai ngai. fa i nei a. Ai, an nu nen tunah fa nei leh. A chhangtu hi kum 11. An awm zak zak thei. Naute kan pawm tha leh a. Mahnia. A tu te ang velin. Mahnia Purina rawn kal a, Pu Chhawna thiin. Naute ka rawn en dawn a ti a, kan naute hei i ni rin a, i ni ka ni lo e a, i ni ka ti ngei loh te chuan ka ti a, Gila chu speaker meuh ka ni si, min dah nil thei tuk a ti a, dah nil lam ni lo. Chalphai kawng an haw dawn a, pick up ah chuang tur a tawng zuah zuah reng a lut hma hian kei pick up hnung atang bak haih ka va ti i mawl i mawl mi thutak lai kha ti lo ti si kei ka thutak che chu hlei deuh ang Chalphai thleng i rawn kal a ngai a ti aw mahni lawk a rawn kal a mithi ah. Ani ai ngam hin awm lo ang. Enge kila hawn turin nei a, i pi thangpuiin a sawi a ti a, engzang a min pek dawn. Ka lei ka lei ai chu ka hawn lo em. I lei dawn lo ai chu te kan thlai thar ve tho nia ka pe ngawt phal bik lo che ka ti a. Naute en nan sang hnih chu pe hram a. I ni min ti lo na chu sang nga ka ve tur che. Mi in lo tlawn in hawn tir tur buai in an lo buai in ngam ve. Nang ni ka mamawh tawh lo chauh hmun phiah ka la a, ka in phiat fai vek tawh. An en thin lo in pho hmel si. I commission nge teh ka sum dau ka Ka rawn kal leh chuan party dah tha in ka rawn kal tawh ang a ti. E party dah tha te speaker atangin tla nghal ang. Party ni tawh lo tihna a ni. Di tho e. A gil a chu unit ah hruaitu te khawtah lungtah hian hruaitu lo group ah i ni em? Group ah zawk unit maw ni lo maw unit maw group ah nui hak zel an nui hak zel Pakhat Committee na a tha ber zawk. Kan kan naupa pawh silpaulin kan pe dawn a hming ka lo sai tia. A nual hre leh chu zak i ti tak tak bawk si alo. Silpaulin dawng turin a hming sign kha chu nui duh bik na. Hming hi sign phawt la. Silpui nang turin hming sign tir a. Hming ka sign tir hi. Ka fapa in sawi uar teh mai kha. Ka pa in min vaw dawn a ka tlan chhuak hman ti kha. Zaurin mawi hian a uar lutuk kan lo deuh zawk hian. A lo hre fuh ve lutuk a maw. Ka pa in a min min vuak tum kha ka lo tlan chhuak hman a. Mi rawn um pha leh si lo. Kha ro hman hman in lo va ru. Ka open e. Vai khat an an han sitting a VCP ani ve si an han sitting a ka in hlei rau pui che Tin mi rawn mit mai a, ka lo mit mai. Gilbert a vaw phawt ang. Khi sawi chu i tawp rih phawt ang aw. A ding lai ber i rawn vaw thlawr. Chutah ni se bedroom parda atangin ka ke chauh te hi ti hi ka va. Pui pui tak hi ka ni. Gilbert a han sur te chu changel chhawk ang chauh hauh lai chen a si ve. Ka u hianin ka u nen khan mu dun thin hi a lam va hawi la min lo chhem vak zel. Kei leh ka ṭe hlut zel. A rawn phei chu khan tawh ek pa chu.